Ka thianpa, ka kawm ngei em em mai, a tawmchhiat ngaihthlak kan duh bawk si a, a hming kan thup sak anga in lo hrethiam hram hram dawn nia, a ngaihnawm lutuk tlat mai. I ramhuai tawn kha min hrilh leh teh. A zahthlak dawn a ka sawi khawtual chhung a nih vang hianin mi hianin an ṭih ang tih ka hlau a maw? E, chu tak chu lo ngaihthlak chak awm le. Chu helai amaherawhchu hei khawkar deuh hi nia khawkar tihah keimahni vengah hianin ih seven phu nen hianin tlem te khawkar hi meter za bawr vel hi a awm ve a. Chumi inkarah te mai chu nia kha kha chu mak chu ka ti ve kei pawn amaherawhchu chutin engmah thawm a maw phei chu ka hmu miah lo a. Ih kan inawmna atang hianin chumi veng tawp lampangah chuanin mithi kan nei ta. Chu chu kan tlangval tleirawl chhoh vel lai tila tlangval that pangngai chu ni ve tawh mai chu. Mithi kan nei a, vengkara hla si kem hnih vel a nia. Kha kha zanah hianin khawrin kan la riak ho ta chu lai chuanin. Thian ho hi kan haw tha ho diah diah thin a, zan khat kha eng nge maw ni teh reng ni. Ka thian te nen khanin kan inhlauh kual vel a kan leng kha. An haw thla tawh turah ka ngai a, kei pawn tho vanah an ni pawn ka haw tawh tur an ngai aniang chu. Keimah insawm kual insawm kual leh innghah kual awm tawh loh khan mahni duh hun hunah kan haw thla dar 11 velah hianin ka haw thla ve keimahin ka haw thla ve a ni. Chuan a mak khawp mai a, a hma te chuanin Chumi kan kal high school veng kan ti ta, high school veng lamah hianin tlemin a short cut deuh hlek avang khanin a lam lian dung kawngpui lamah kal lovin a short cut lamah chuan kan kal thin ta. In a awm vek tho a chhung i chung lai velah chuanin tichuan sikul lamah chuan kal kan tum a, a mak khi ka ti lutuk a, ka tia ka ngaihtuah thin a, tun thleng hianin keimah pawh hianin eng nge ni aw ka ti thin a, kan kal kha khami sikul veng lama kan short cut meter 50 bawr vel chu ka kal hman ang a tih kha keimah hianin hlauhna a rawn lut thuh mai a ni. A ni rawn lut a kha. A khawvawt ina mihring heti min an hmet a, kan mur chum chum a, kan hmul thi a ding deuh sur sur ang hianin ka awm a. Ka hmul thi kha a ding sur surin ka hre mai, ka sam te hi tho vek ni hian ka hre mai keimah khan. Chuan ka kal lui tho ang mipa kan lo man leh eng nge maw kha leh chen ka kal ka kal a mi pawh an kal a, a zan in teh reng a, ka hlauh tlat chu leh a ka ti a, pen khat pen khat pawh hi ka pen ngam tawh lo reng reng a ni i khami Sikul bul atang khan tichuan ka ding reng a, a hnu fe ah mipa ka ni alawm le ka ti kan kal lui dawn thin a, ka thei thlawt lo ka kal dawn apiang khan keimah ah khanin thil lo thleng tur awm ang tlat hian ka inhria a. Aw mawlh tu an ti ang kha maw? Chu chu lawm. Ka hmun thi kha ding leh sung sung thin a keimah kha hlauhna hlir khan mi kha luah khat bawk sia. Tichuan a ka ti kal let leh ta i lam lianpui pangngai ah khanin khami sikul veng kan tih a peng bulah khanin lam lianah khanin ka zu chhuk thla ka ding a ni. Ka ding vang vang a, umm tunah chuan ka ti keimah kha enge kan rilru te kha kan ti thawl vel a tikhan kan zuang vel a ka taksa te kha kan ti kan sawi zawi vel a, umm tunah chuanin ka kal ngam tawh ang engmah hlauhawm tawh lo. Ka thi ka hlauhna kha reh leh vek bawk sia lam lian kha mi kawngpui ka zuk thlen leh khan. Tichuan kan inti kawl hrawng a, zana zanah khan keimah kha tikhan ka sawi ang khan kan zuang vel a, ban te kan phar a, thil dang daih te kha kan ngaihtuah ka hlauhna kha bo vek bawk sia. Ka kal leh ngat ang ka tih ka kal leh a ni. Amaherawhchu a mak lutuk khami sikul bul. Hnaih ka thlen khanin keimah hlauhna a rawn lut leh tlat mai a tikhan ka taksa kha mur chung chung mai ka ka hmul thli te kha ding sung sung mai khan ka hre mai a. A mak hle mai tawh. Umm chu chu lawm kan ngaihtuah a ka ti kal let leh bul tang pawhin ka bei tha leh a tichuan a vawi thumnah khanin Ka kal leh ta a ni. A hma a ka pen khat pawh ka pen ngam tawh lohna chin kha ka han thlen leh khan ka hmul thi kha ding leh a ka hlauhna khan mi kha tuam leh a, ka pen lui ta pen hnih kha. E, pen hnih ka pen luih pawh khanin keimah kha ka khur tlat mai a ni, amah lutuk. Ka khur tlat mai a, kei hi ka chungah hian thil tha lo a thleng dawn a niang, engemaw tak a thleng dawn a niang, a tha lo kal lui lo mai ang ka ti a. Ka hel ta tawp mai ni, hetah lam i a khawchhung pangngai ti mai ang a lam lian dum zawk ah khan maw? Chu chu ka haw thla ti mai ang khawrin ah ka lut thla ta, kan khawrin kan riah lai kha a ni sia. Ka thiante bulah hianin ka sawi a, ka thian pa ka ka bula mu pa bulah hian ani pawh khan a lo sawi ve chiah mai a, nia i haw thla tawh maw ka tia, ka haw thla a, i hma i hma deuh lek ah khan ka kal a mawn le ka tia, sikul khami lamah khan kal ka tum thin a, ka kal ngam reng reng lo mai a, ka hlau lutuk a keipawh. Kawngpuiah khan ka kal char char lo maw a ti ve tho a, ka sawi ang khan khami sikul lamah khan kan kal ngunna ber a ni ta, shortcut a lo hnaih deuh hret avang khan. Chu chu a mak tun thleng hian ka ti a, nizanah pawh ka ngaihtuah mai mai a, kha kha chu a mak hle mai ka ti thin a, ni dangah pawh leh tun hnu thleng pawn ti hian kan kal a, kan vei vak a. Engmah hlauh kan nei chuang lo a, inah in a awm vek a, bul hnaiah pawh tikhan in thler thlah vek tho a nia maw? Amaherawhchu chu a sikul awmna taka kha chhete hianin a peng ve deuh hlek a ni mai a, mahse a thlangah te a sirah te in a awm vek tho a, khami sikul compound bul tak mai kha ka hlau, keimah khan hlauhna kha lut tlat. A hlau em em mai a, sa kha chu a mak tun thleng hian kei pawn mak ka ti engmah chu thawm ri va phei chu ka hria pawh a ni chuang lem lo a maw. Umm thil mak thil mak tak a ni mai bakah kal lui te al chu eng emaw tak chu awm ngei ang. Nia kei pawh chu chu ka rin deuh a ni ve keimah ka inngaihtuah Ka rilru kha keimah kha ka insawi thaih nge ni ka hre lo a. Aw, a chhan chu i thil hmuh miah loh pawh eng emaw pawh tawng dawn ila hei kan mur ur ur a kan hmul thi ding sung sung a hei sam te hi a chung zawng an awm vek emaw tih te pawh kha ka tawn ve tawh tho ania kei pawn maw. Aw ti kha mak deuh mai ania. Chu lo pakhat kan hrilh leh mai mai ang che aw. Aw. I thian inkawm ngaih deuh mai ka thianpa hi pali chung lai chuan mi pali hi kan inkawm ngaih ang reng khawp mai a, pakhat a nen hianin kan inzui nasa a, ve a na chumi chu a boral Ti mai ang thin sawng kan tih ang chi kha a nia a natna kha. Kha kha an hlau a ni. Amah kha i hei a cher lutuk a tirah chuan ka chhip tlangvalah pawh sa tha nelh nawlh pa pian nalh tlangval pian nalh tak mai dan hlai phuk mai hi nia. Kha kha a natna khan a hneh deuh hlek avang khanin ruhkawl ang mai hian amah kha a awm tawh a, cher lutuk a bul hnai pawn awm ngam lo a ni. Uaime nula Uaime nula tlangval tikhanin zanah kan tlaivar pui a, a nat chhungte khan a bul hnai khan tuman awm ngam lo. A chhan chu a hmel amah kha a cher lutuk tawh kha a rap awm let ling zawk a ni. Khami kha kei chu ka sawi ang khan a thianpa ka nihna avangin tin a natna kha i inkaichhawn theih an tih avangin kha kha a bul hnaiah khan tuman awm ngam lo an ṭih bawk a, a u leh naute pawh khan awm ṭha vak ngam lo a ni. Mahse kei chu ka sawi ang khan a thianpa ka nihna avangin A bulah ka thu a, ka titi pui a tikhan a dul a pum te kha ka zut sak a, ka hmeh sak thin a. A lawm ve em em a, ani pawh kha ka dul mi khawih a, mi zut sak hian ka dam huai huai te kha a ti thin a. Tih rualin ka bulah khanin a sawi ve chhun chu mahse vawikhat bak a sawi chuang lo na tihian UMA nula tlangval te leh nu leh pa te hianin tihian tlaivar that that ten leh tlaivar dawn dawn ten min rawn men pui a mahse min hlau a min hlau tiraw lang chuan min hlau ve lo tiraw te hi a ti thin a maw? E hlau lo e thianpa ka hlau lo che i dam leh dawn a i dam hunah i inkhawm ve thin tawh anga a inkhawm ngai si lo va. Kohhran bel mi a lo tawp a nia mahse ruihtheih thil chu chuti vak a engmah ti chuang lem lo a nia. Mihring mi za that a that tawp kha a lo a nih vang a nia. Kei khan e i dam anga i dam hunah kan inkhawm dun thin anga hei pheikhawk thar i nei a kekawr thar i nei a kekawr kawr thar i nei bawk a. Ka ti a ni e, ka dam hunah chuanin inkhawm ka chak khawp mai tunah pawhin ka chak ber chu inkhawm leh lui kal te kha tia maw? Khan kei khan tiha chang khan a khat tawk khanin kan tawngtai leh thin a, tawngtai na hun kha kan hmang kan hmang thin a, a lawm thei khawp mai tichuan vanram a kai tur thu ti mai ang kha a ka ka zawt a ni. Vanram kai hi i inring em ka ti a, ka zawt tawp mai a, aa ring e, vanram ka kai em em ang tawh a, tunah chuan ka piang thar tawh alawm a ti ta, ka lawm khawp mai a, chumi chu tuk tuk leh lawkah khanin a boral ta ti teh ang. A tawi zawngin khami an boral kha khawrin riak kha an inah khan an riak kan tam ang reng a in khawrin riak kha. Keini thian thum kha hmun khatah kan mu khawm ta awng kan inphah zawm vek ta keini pathum kha kan thian thum khan. Chu laia thil mak deuh mai chu aw hi a ka mu mang a niin ka hre si lo va, entir nan hemi maimi zial kan tih hi a niin ka hre si lo va. Aw hian chiang lutuk mai hianin ka mu kha kha chu pawh chuan ka meng reng ni hian ka inhria maw? Chiang lutuk mai hianin Mala tawlhsawn teh i sirah hian ka lo mu ve teng a rawn ti a ni chu kan thianpa boral tawh chuan. E khai u. Tichuan kei khan e ni a rawn mu rawh ka ti a, ka tawlhsawn ta, ka tawlh phei ta. A, a tawt em em a, chep em em mai a, a zang thal thei tawh bawk si lo. Sai sirin ka mu a, ka pang hi kham em em mai a, ka ka sir kha kan khawih thin a, tumah mu va khawih kha ka nei bawk si lo, amaherawh chu min nek bet tlat tu hi awm reng mai a. Tichuan zingah khanin kan han harh kha Kan mutna kha a tawt a hreawm tih ka sawi hma hma khan ka thiante pahnih chuan Nissan kha nga tinge a kan mutna kha va han tawt em em ve, zan dangah kan thawl teh reng reng duh duhin kan let kual thei a, min va rawn nek na em em ve. Sei sirin ka mu tlai va thak alawm te an lo ti ve ve a ni. Tichuan kei khan ti hian ka ti ta e, nizan khan kan thianpa Kan bulah a rawn riak ve lawm, ka sirah khan ka lo mu ve teng a tia, rawn mu rawh ka tia, rawn mu ve a, keipawh tawt ka tih na ka lai ka che thei rel rel hleinem, ka delhna ka pang ding lam pang hi kham vek alawm keipawn ka tia ve a, khang te kha chu a mak hi ka ti ve em a maw? Thian inkawm ngei nia a ngai ngang che u nih chu. Umm. Zingah zingah tila tukah a nih chu a tuk tawh a nih chu leh a a nu leh pa te bulah tap an inah an tap chhakah hianin thingpui kan in kan in ho a ih mi awm vak loh laiin tah chuan ka sawi chhuak ta. A nu leh pa te bulah e nizan chu in fapa kan thianpa ka bulah kan zingah a rawn riak ve a, a rawn mu ve a, amaherawh chu amah chu ka hmu miah lo a. Tawk teh ka lo mu ve teng, in bulah ka rawn mu ve teng a rawn tia rawn mu a, ka mak khawp mai, ka ngai tak tak a ni ka ti ta, ka sawi chhuak ta pho mai a chhungte bulah pawh khan. Tin, vanram a kai tur leh tur loh ti mai ang, a pian thar leh thar loh te kha an a nu leh a pa bulah chuan e vanramah pawh a kal dawn a tih thleng khanin tikhan thlamuan ka hrilh ta ka thlamuan ve ta nu leh pa te pawh kha i kan inbiak a thih hma kan inbiak te kha a hma chuan ka hrilh ngai lo a chhungte engmah hi a thih hma a kan inbiakna te kha tikhan ka hrilh a kan inkawmna vel te kha Chaw chaw an pek dawn pawn a chhungte chaw pek a duh lo a, keimah chaw a ei dawnin keimah chaw pek hi a duh deuh tlat zel a maw? A ti ang khan a chhan chu ka sawi ang khan thian tak tak kan ni vangin ka hlau lo a, kei chuan thenkhat chuan an hlau a ka sawi ang khan an natna te kha I doctor te pawhin an sawi vek a nia, inkaichhawn theih tih a sawi vek a nia. Avang khan tam takin a bul hnai an awm ngam lo an ṭih deuh a bawk a na. E, a natna vang deuh ni maw an ṭih deuh tlangpui. Aw, aw. Mahse chu a nu leh pa tan pawh a thlamuan thlak alawm, amah ngeiin a ka piang thar tawh alawm a ti a, i tawngtaina avanga khang vel thleng kha ni hmel emaw? Khang avanga piang thar tawh alawm te tih a sawi, i nu leh pa tan pawh a thlamuan thlak huai huai ang chu. Chu a nu leh a nu te a pa te pawh hianin ka va kal an ina kan kal tawh hi chuanin e nang a bulah va awm rawh. A pum te sava zut sak la, i awm hi chuanin a thla muanga kan bulah te pawh hian a sawi thin a, ka ka pum a khawih hianin na nei lo ang mai hian ka awm a, ka dam huai huai a, ka dam vek zel in ka inhria a ti a, kan bulah te hian a lo sawi thin a, a ngai thin lutuk che a te hi min lo ti a nu te hian maw? A chang chuan ka zin bosan leh vang vang a, a na rei ang reng sia, che thei lo khan khumah hian mu tawp a chaw pek tawp ngai khan rawngbawlin tikhan Ka zin bo san a, kei lah hian ka ngai thei bawk se ka zin haw hianin ti hian kan inthlak sawk sawk a mahni inah chaw pawh ei lo hianin ka phei a ti hian an inah hianin ti hian tawngtai te ka va hmang a tiang reng reng chuanin kan keini pahnih kha inzui ve nasa kan lo ni bawk a ani pawh khan min ngai ve ngang nge a ni ang aw khati ka sawi ang khan kan inkawm deuh avang khan khatia zanah pawh A rau thla rawn tir ni hi ka ti mai a. Umm a ni ve lutuk ang. Aw a na. A ngai ve ngang che u nih chu. Umm. Tawn hi chu maw? Aw. I heng laiah pawh a thian thenkhat te bulah chuanin ka sawi tho a, mak ve leh deuh mai pakhat tuna mi ka sawi ang chiah. Deuh kha a nia, khaw rinah tho a nia. Chu pawh chu a mak khawp mai henglai ka sawi ang khan kan venga ka thiante midang bulah pawhin ka sawi zauh zauh a. Tin, ama fate ngei bulah pawh ka sawi chhuak tawp mai a kei chu. Ka hrilh hre ve hrim hrim a. Kan tleirawl chhun hlim hian khaw rinah chu pawh chuan a rei tawh viau a, engtik nge aw ka sawi ang khan thil hi ka chhinchhiah. Hetiang ang thil inkawm a inbiak mai mai ang dawn te chu hre lawk ila chu ka lo chhinchhiah thlap thlap tur a nia. Engmah hi ka chhinchhiah lem lo a tin ka kei chuanin. A nachang hi kan hre lo tlangpui tiang hi chu maw? Umm umm chu chu lawm englo pawh chuanin khawrian a kan han riak khah hma ber putar hi thi a i a fate pali leh Kei leh ka thianpa a nih chu choka ah hian min riah tir a, choka lamah kan riak a, a fate ho nen. Inpui lamah ih khawrin riak pangai tlangval ho midang an riak hlawm bawk a, keini choka kan mu kha mak deuh mai chu kha pawh kha ka ti a. Maimi zial hi chu a ni lo a ni ka tih leh thin a nia tun thleng pawhin chu pawh chu. Kan mu kha ka la muhil lo kei chu ka in lukhup kha kan kan ka lu kan hawng leh kha kawngka pui hi rawn ri rawk mai ni an in choka kawngka pui kha. Khami ri rawk ah khan chutah ngei mai chuan an pa ber chhungkhat pa kha a rawn lut dan dan mai ni. Ekhai aw. A hmu chiang em em mai ka mithian kha kha a nih na a mak lutuk. Tichuan ka en reng a, a fate pali kha. A mak ve. An mu kha maw? Aw. A fate pali mu tlar an mu kha. An rizai kha rawn keu den den mai ni. Khami kha min rawn keu ve dawn ni khan ka hria ka hlau lutuk ta keimah kha. Ka khai u. Ka in lukhup ta pun kha in lukhup ta ni. Khami ka in lukhup a kha a ri leh rawk a tun hma engtinge niang kawmchar kan tih lam kawngka pui kha a ri deuh rawk a ni. Khami a rik rawk rual khan ka in lukhup ah kha ka hawng leh ta, kawmchar kawngka puiah khan a chhuak a, a chhuak a bo leh daih a ni. Kha kha ka hmu chiang lutuk a maw? Chu chuan a fate ho bulah pawh hianin ka sawi thin a tun hma khan, a fate chu kan rualpui te ania leh kei aia u daih te pawh an ni tho a, ka rualpui hi chu pahnih ang hi chuan awm ve a ni mai ka kawm rual hi chu a bak chu kei aia rual u vek an nia an bulah pawh ka sawi a nizanah a maw hman zanah khan i pa chutiang khatiang chuan a lo kal a in mutna kha a rawn keu dan dan cheu a in hmu si lo va in mu tui sia ka hmu a min rawn keu ve dawn ni hian ka hria ka hlau deuh hlek a kan in lukhup leh a hnuah. Kawmchar thlang lamah khanin kawngka pui ri rawkah khanin ka a in lukhup ah kha kan hawng leh a, kawmchar kawngka pui kha ah khan a chhuak a ka ti. Kawmchar kawngka pui kha a in hawng a in hawng vek zingah pawh lo ila a in hawng vek. Chu chu nia hetiang tawn neuh neuh ang hi chu ka sawi ang khanin hi chu intihhuaina lam ni lo sela. Pi leh pu tena kawngka pui bula riak tih ang te, khan chhuk hnuai taka riak ngam chu tih te an sawi thin kha ka hria. Hei chu englohna lam ni lo se, a hrehawm lai kawngka pui bul te, khan chhuk hnuaiah te hianin kei chu ka thlang chat zel a riah te hi. Awng te ka phah lui ngat zel a, ve a na. A hlauh lam kha chu ka hlau a lo a chutiang kawngah chuan ka sawi ang khan an mahni hlei hlei hi hmuh te hi ka chak a tichuan hei thenkhat chuanin an sawi ta mai mai la an chhung leh khat an nu leh pa te an u leh nau te pawh an hlau a ni an thih tawh hnuin kei chu Biak an mahni hmua biak te hi ka chak ngawih ngawih mai a. Ka piang mi kha ka ni ve a, keimah chuan amaherawhchu chu ka zu huai sen le luh em em vang pawh a ni bik chung lo a, keimah hian ka hlau lo ve hrim hrim a ni mai a. Pasal tha lo ah chuanin huai sen pawl chu ni ka ring. Rilru rilru ah hianin rilru ah hianin hlauhna Em em hi keimah chuanin ka nei em em pawh ka hre lo hei ti mai ang thil eng lo vel chu ka sawi ang khan eng lo kha a ni deuh mai ka hlauh deuh a ka tawn deuh chu khulai ka sawi ang khan Sakei kha maw? Aw kha kha chu ka sawi ang khan ka hlau ve deuh a ni. Pahnih pahnih khan ni tlat mai a pakhat chauh kha chu ka la zuam ve deuh niang chem tum nen khan ka la pan chho ngam tlat mai a. Mahse pahnih em kha chu ka hneh loh viau dawnin ka hre tlat mai a, kha em kha chu ka ngam chiah lo deuh ni. Tunah chu chet chhiat vel pawh lang vak lo ni maw? Lang vak lo deuh a ni mai thei ni. Chuvangin mihring kan nih chuanin ni e tute pawh a dawi zep hi a awm tak tak thei ning kei ka hre lem lo a maw? Kan hun tawn a zir zel ni mai hian ka hre mai kei zu ve tlat mai na. A dik ve reng mai chu chu leh lui sia. Kan taksa himna a nih dawn phawt chuanin. Rin ai hianin mihring hi kan lo huaisen duh khawp mai. Umm umm chu chu dik chiah. Eng anga dawihzep a inhria pawh hi fahimna chuan kan lo huaisen tlangpui. Nia, huaisen deuh zel a ni. Tin, nep tawtawih pawh hi kan lo awm tak tak lo, mahni sahimna a nih chuan maw? Aw ni e, awm lo re re. Vawikhat i a nuihza thlak leh thlak loh lam chu ka hre chuang lo na kan sawi mai mai ang a. Aw. Khutah khawthlangah khuanin ih Teirei Forest kan tia Damparengpui bulah khuan Teirei khaw hnai tunah chuan Teirei khaw hnai a khaw hming tak khu chu khaw hnai a awm a bulah khuan khaw hnai a awm a Teirei khaw hnai te an ti ta amaherawh chu Teirei Forest Forest ho awmna a ni ta khumi Dampa Sanctuary Dampa ngaw bulah khuan a khua a awm ta. Chumi ah chuanin Kohhranin uak kem kan neih dawn a chu chu 14 ka la tleirawl hle a ni naupang a kal zingah chuan ka naupang ber tleirawl te ka nia. Tichuan ka kal ve a ni hotel a kan chawi kan sawi ang e tichuan ka kal ve a Lengpuiah khuanin bus in kan kal thla a hotel ah Khanin chawi tur khanin hotel hmun thum laiah khanin he lamah chuan rawn ei ru, he lamah lo kal ru, he lamah tih khanin min rawn hui a, keini kha 22 mawni kan nia. Chuan kan hotupa ber khan chawiin ngai mi a ti e, ngah teh reng mai rawn ei ro rawn ei ro chaw chu kan ngah lutuk chawhmeh pawh kan ngah min ti a, anih chuan insem darh ve hrim hrim ila kan ti a, kan han insem darh a, keini lamah khanin mi 13 in kan ei a, a bak leh lamah khan midangin kan han ei kha let kan thutna kha. Mipa ṭhe ṭhaw dawhkanah khanin panga in kan kil bial a, khami khan an ei kha kan lo ei tui deuh nge mawn le aw ka ti khat kan han ei tak tak ta le litre nga dawng kawkar pali ruah ṭhak mai chu awi awi awm loh khawp a nia chu chu turu lutuk. Keimah hi a ei tlem ber ka nih ka ring a chulai chuan chaw hi ka ei thei lo viau a mahse kha khan ka chawi tui ve em a, a ei tlem ber ka nih ka ring a, no hnih leh chan ve te chu ka ei ve in ka inring a maw? Ei tlem ber ei pawh chu buru. Tichuan chaw kha kan han lam leh. Min rawn pe leh mai a, ngaw ro thenawm te chaw kan va dil kan va dil lawk ang em ti a, thenawm hotel a chaw kha an va dil a ni. Cooker chan ve khan rawn la leh a, an ei zo leh a, kha kha kan bula mi ei ve te khanin midang a nih chu. Ei ve te khanin chawn lama Kha kha, an fanu nula khanin keimahni bula kan kawkar chhawpah khan chaw la awm maw tia rawn khawrh mai a tum a, an haw la ri ta rawk mai sia. Kan bula chaw i mikhual dang chaw i ve te pawh khan chaw ei tur khan nei tawh lo a, pur lo khan an kham ta vek mai sia. Kha kha keini kha kan kham kan tho ve ta. Kan thlen in nula khan a nu te bulah khan insawm insawm a, a zah thlak hle mai chaw kan an ei zo vek a, a ti ta mai. Kan pawisa kan pek laiin kan hre kan hre vek tho a. Nu ber khan Khatiang em em in chuan hian tihna kan hre bik hlei nem. Exam a ni panga maw? Liter nga dawng panga chu nei zo vek a. Liter nga dawng pali. Pui tak a ni. E in ei ve bawk a nih chu. E a ngaihnawm lo ra an ei miah in ka thian te kha maw chuan a ei an lo thei hi ka ti tun thleng tun hnu thleng hianin heng laiah chuanin engemaw deuh sawi chuan sawi hi chu kha kha chu a la kai ve reng a ni. Kan inchhir ve khawp ang chu. Chu chu lo khatiang em em in Chaw an heh ang tih kan hre bik reng reng hlei nen a ti mai bawk sia nu ber khan min en hrak hrak mai a, umm haw lam chu chawl tawh lo ang inhmuh pawh inhmuh tir loh tur an mahni kan inhmuh tir leh chuan a tha lo ang chaw heh min ti min ti bawk si a zahthlak kan haw lamah chuan an hotel ah chaw ei loh tur an bul hnaiah pawh Thlen loh tur a nia, hmun dangah chaw ei daih tur inhmuh tir tawh mi lo tur kan ti. Haw lam pawn zah thlak dawn reng ko. Chulai na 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 chuanin Lengpui Hotel ah chuan lar khawp dawn nih chu. Eh, kai sawi ve hat chu kai mai thei dawn ven kung lai velah chuan. Um um. A pui em a ni a nih takah chuan kha kha chu. Chu chu lam hei ka sawi ang khan kan vengah pawh hianin Sawi hi chu chaw ei theih ei tam a maw? Hetiang sawi hi chuanin keimahni khalaia uak kem kal ho kha chuanin kan la sawi chhuak lai lai zel a ni. A zahthlak thu vel te. A hlimawm zawk daih lawm. Kan ei deuh hlek a ni. Chu kei pawh kha ka sawi ang khanin Chaw hi ka ei thei lo ve viau a in ka inhria. Kha pawh khanin ka ei tam ka inti hle a nia. An ni lakah chuan ei tlem tak kal a nia. No hnih leh Aw, no hnih leh chuan ve te chu ka ei ve chuan ka inhria. I ei ve khawp alawm chu. Ka puar khawp mai kei pawh. Aw e. Eh, ka tui miah miah hle mai. E, a lawmawm lutuk a ngaihnawm bawk si aw. Aw, awle awle.